YouTube Studio kan lut tak main amasaberin in video editing software kan lut ta ulang second nga mo second look vel black screen atop lama khana om nge nga ya chuwang chuan loin en chiang le do ulang hetah hian black screen ka Dahdan hi lo en chiang ulang black screen ka second nga mo second look vel tal da tur ni atop lama video top lama amasaberin Chrome ma Google search a lut ma saputilang chuan youtube.com a poi search te hetah chuan hei a om sa hei ka press le a ka met le a chuan asira dot pathum om dinglama sir pathum om hi ka press le a chuan anwai hian hei box te desktop site in tia hian ka met le ta hemi nuai hian hei camera plus omang hi camera chunga plus om hi ti to me lang hemi hi I met le ngang chuan hetah hian upload video ti hi lo omanga hetah hian I video upload tur kha select files a hian ti la chuan anwai hian files a khani press le anga chuan I video I upload du kha I select le anga YouTube Studio changa thil upload chhan chan chu hetiang hian thil lang kalsan ina ti sanpon ain upload chara chuan thing lo tur chu not made for kids ting nge tur ni comment section a disable lo nan andot le chuan video elements akan lutanga add Endscreen ati akhan add khai tianga hemi screen velam sir lama hian elements ti a hian kan press lenga chuan video ti a hian kan met lenga chuan heti chang hian subscribe button kha kan siam thapotang subscribe button hi tiang zong hian dudun hmun a hian a da thea iduna tak khani danga chuan anhuaya hei apol oma hi hnuaya ka zet zet hi kan control te a chuan play button kha kan met thei ti kha hriaulang chuan hei to hian ka pause a ka met le chuan hei a black screen omna lai chi a khan ka topa khata tak khan ka topa chuan a time kha ka copy a chuan in a omna tura tak khan enge a play chan na tura khan ka paste ta ni ishele tu chu khammi kha ka tiswal do hleka hei 59 seconds achang hei chan tur zo kania video top ma second nga mo second look vel tal space o mangai ni kan lai vela khan idange tur ni heteng hian andot le chuan elements a bok hian met lenga video kan ti ve to thunga video hi pani da thea playlist te po da the ni heta tak hian siam to sa subscribe kha I press anga khami achang khan ahuna a time kha I copy thea khami time stamp kha kan copy le ma in video pakhat siam le zoi lang pani voi khata kan ti theinan khani khan video pani to ta chuan hemi video kan khoi na hi ka siam rem zoi zoya chuan ka du nang tak khan ka ti khan ka delete a ka paste le ta ni subscribe button timing che che khan mo chuan choose specific video ka tia ka video du tak kha ka thlang ta ka di khan chuan a pakhat le a po khan a timestamp a kha ka delete a ka paste le a subscribe button timing a kha chuan in hemi zo a specific video kha ka ti le a ka video du tak kha ka met le ta ka di khan recommendations ang khan to bera khan subscribe button roll in video dang khan lo lang ve the ni chuan a topa khan in save anga chuan ka tiang khan Endscreen kha chu lo om ve ta ni andot le chuan cards tel dan hi hetiang hian add cards te tak hian add khai press lenga chuan kata khan video a hian plus a khan I press lenga chuan I video du tak kha ka khan I da thea thil lang lang de po da the nia chuan a text vela khan customer hian I du ziak thea I pain te ka develop me ni hi hetiang hian nakina video kalai khan asir te a hian hei pain roin ti zeu hi ron lang zeu the ni I du na mun ai adjust the ni anwaya bar oma khan to bera kan ti le tu chu visibility khan kan press lenga chuan heta hian public kan tianga chumi zuwa ka ti khan ain upload so to chu kan publish the ni chuan video kha ka ti khan ain publish to ni hemi bi khi chu YouTube video lo upload to sa te tan Endscreen a da du tan chuan heta hian a sir lamma bar pathum ma hian I metanga chuan your videos ti a hian I press lenga heta hian insert tu chu studio app hi nei mi lo tur ni hemi app hi engata ma changkai lo continue to studio khai tianga chongai changkhan I du tak video khan
upload to sa khan image anga chuan pencil lem oma hian kami kha edit na tin ania edit anga khal chang khan Endscreen te thilang nang te pokha edit the ni Endscreen Hetah hian ka meta chong khal chang khan ka video ka da to sa ho te khan Endscreen te ka siam chale the ni ka du na hmuna Boile dang te ne chuan comment section a kham lo zot ta pulang chuan in tutorial dang ka siam the tur omanga in shadow chu comment section a kan in lo min lo shin mai donia kalam tu ke